सबको, हमारा भाई और बहन सबको यीशु मसीह के नाम से जय मसीह की जय मसीह। Zana rawn khawm ho zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai bial Masih Sangati ten kan buk che u a ni. Mahni chanchin tawi te tlemin harsatna ka nei ve a, ka mit lampangah hian chumi vang chuan ziak pawh ka chhiar hlei thei lutuk lo tih kha min lo hriatsak ta ulangin thain kan ring a. Mahse Sangati inngahna a kha kan pastor an chhiar tawh a, kha tho kha an ti nawn leh ta ilangin lei leh vana thuneihna zawng zawng kan hnenah pek a ni tawh. Chuti chuan kal ula hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, Thu ka pek zawng zawng apiang chu pawm turin zirtir rawh u. Tin, ngai teh u, kei kum khuaiin khawvel tawp thleng pawhin in hnenah ka awm zel ang. Lalpana thu an chhiar te kan za tan mal mi sawmsak rawh se. Amen. Tawngtai chu hun tawp lamah kan hmang mai tur a ngai langin zan hian ka lung pawh a leng hle mai a. A chhan chu Tun hma deuh tawh khan Pu Bi Khawnghinga te, Upa Johana te, Pu Nelson tho te nen hian kan inzui a, khawimaw laiah kawm kar te khan an tei tak nawk nawk chang kha tam khawp mai a. Chutiang pawh ka rilruin an thlir vang vang a, anni an hmel a lo lang thei ta lo erawh hian chuan kawng lehlamah chuan thinlung pawh ti dup deuh hlek a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, chu lo leh ah chuan hei bial bial chhungah bial pastor thunhmun te in ni a, in awm dan leh in chet vel dan leh in zai dan leh thil tih vel dan te, inkhawm in ngaihsak dan te kan thlir hianin Kohhran ho dang tan a bik takin veng chhak tan phei hian chuan entawn turin va han tam em ve aw kan ti a, chungte chu thuhma kan sawi tel duh zawk a. Eng chu lo ah chuanin hei Masi Sangati rawngbawlna chungchangah hian sawi tur tam tak a awm a, a mar chu kan sawi seng lo vang a, tuna sawi ta mi hmasa te ho kha an rilru ah a lang deuh reng a. Chu rawngbawlna rah chu vawiin thlengin te an la kal zel ni tih kha kan sawi duh a. Hnam dang zingah helaiah vai kan han ti a, vai chauh ni lovin helaiah chuan Kawlte nen lam an buaipui a, helai veng chhunga mi chauh ni lovin Zuangtuia te a remchanna hmun hmuna mite pawh ko khawmin helaiah hian hun te hman thin a ni a, khati hun lai pawh khan Kohhran hote in inpekna a ropui hle mai a, khalai khan chhuanawm tak in niin ka hria a, in rawngbawlna rah hi hmuh tur tam tak a awm a ni. Bial chhungah pawh hmuh tur tam tak a awm a, kan entawn te pawh in ni tih kha kan sawi tel duh a, chutih rual chuan tih tawh reng a awm lo, tih zawh reng a awm lo. Tih tur zawng zawng an tih zawh vek hnuah pawh bawi thahnem lo ka ni ang che, ka ni tih ang che tih kha a ni a. Tih tur zawng zawng tih zawh vek hnuah pawh bawi thahnem lo ka ni ti tur kan ni tih kha a lang reng a. Hei kan ramah hnam dang zinga rawngbawlna hi Synod-in a buaipui a, tun hma atang tawh khan Chutih lai chuan he hetiang ang taka an beihna hi erawh chu rin aiin a lo tlai deuh hret a. Sangha zakua 74 khan khilaiah Chalfil tlang velah khian vai thingzaiin tam khawp mai Gorkhali ho nghe nghe in a Chung ho zingah chuan khilai khanpui vela mite lailak ho ten rawng an bawl a, Christmas ruai te pawh an thingzaina hmunah te an luhchilh a an pe a, Pathian thu te pawh an han hrilh nghe nghe a. Chumi atang chuan camp te pawh buatsaih ni se an han ti ve a, an han buatsaih ta bial ang pawhin mi 70 te kan hmuh theih chuan lawmawm khawp ang an tia, an phur hle mai a. Sangha zakua 80 pakhatah khan tah chuanin mi 70 kan hmuh theih chuan lo awm ang tiin ei leh in tur pawh chutiang chuan an buatsaih a. Amaherawh chu Pathianin mal a sawm a, mi 70 beisei kha 200 chuang zet mai an lo kal khawm ta a. Chung ho hnenah chuan Pathian thu an han hrilh ta. Ei leh in tur erawh chu a tirah khan chuan Mi 70 tan an tih lai khan kan Lalpa hi intum chawp Pathian a ni. Chuvang chuan khang ho zawng zawng te ei leh intur kha helam Synod lam atang te leh kan hotu te pawhin helam atang thei tawp an chhuah a, hma an la a, tiang chuan thil an ti a ni tih kha kan sawi duh a. Pradana an tia khulai Shillong a mi khuan chah chhuak an ni nupa hi an lo kal tiang chuan hun an hmang a, mi 48 laiin baptisma an chang a ni. Tin, chu lo leh ah chuan tawi tein 82 kha hemi convention hmasa ber kha a ni a, chumi erawh chuan ring tawhtute an hnung tawh leh mai hlavin theihtawp chhuahin hmalak a ni a, chumi ah chuan speaker te pawh panga lai an awm a, an inchhawk deuh zar zar a, ringtu ni tawh te sawhnghehna lam kawng kha an be chung te avang chuan ring thar ni tur zawng khan hma an la lem lo a ni. Pu Vanlal tlang chu tih lai chuan Pu Vanlalbela pawh tlangval a la ni a, a nupui pawh hi nula a la ni a, Champhai lam nula tikhan rawn bawl ho ta a, Sawlai bawng kawn lama Gorkhali ho te, Pileni te ho te, Pi Indrai ho te khang ho khanin rawn bawl nan nei a, chumi ah erawh chuan baptisma chang tam turin hma an la lo va, sawhngheh nan i avang khan chuti chung pawh chuan mi paruk lai chuan baptisma an chang bawk a ni tih kha a thu hma ang deuhin kan sawi tel bawk ni se. Tin chu chu lo leh ah chuan khilai khawruh lian Pastor bial ah khi Pu Van Arval Thangpuia a ni bial kha a nia, Sangha Zakua 80 vel bawr chhuah khan Mizoramah zirtirna mak tak a lo chhuak a, chumi chuan ram hi tuam deuh hlup hlup mai ni awm te pawh hian a lang a, chu zirtirna chu MEA an ti ta ni awm e, Lalchhungkua bul tanna kha. Anni khan rawn bawl a, khilai khaw ruhlian pastor bialah pawh khan an bei nasa mai a, mi tam tak chu lamah chuan an lut dual mai ni, lut tam tak an awm, awntu pawh an awm teuh mai a ni. Amaherawh chu chutih laiin pastor Vanthangpui erawh chu a mang ang hle mai Chalfilh tlangah Lawna lunghmul an tihna hmunah chumi ah chuan Lawna a tawngtai ta midang te nen an kal an tawngtai a, tawngtai chhanna erawh chu an hmu hran pah law, mahse an hmuh dan niang a lo lang ta chu rawngbawlna tur chu he mi ngaw chhungah hian a awm tiin tiang chuan an tih takah chuan Gorkhali ho zinga rawngbâwl kha a lo in ta tiang chuan hma an la a, ringtu pawh tam tak an awm a, tiang chuan convention vawi khatna pawh Sangha Zakua 82 ah kan nei ta a ni tih kha kan sawi kai tel ni se langin thahnem an ngai em em mai a khang ho khan. Chumi kal zelah chuan tihian Thingtlangah hmun tinah khaw hian rawngbawltute awmin evangelist te lo awm chho zelin pastor te kan nei chho vei khanin rawngbawlna lo kal zela ringtu an lo pung ve tial tial a. Heng Aizawlah ngawt pawh hian tih langin tun hma deuh sangkhat zakua sawm kaw hnu lam deuh vel bawrah khalai vel bawrah pawh khan rawngbawlna kan nei a, chutih lai chuan a harsa lo khawp mai. Nu ho te camp awk e ni, rawngbâwl kan nei dawn a, chumi ah chuan kal turin vai ho te an sawm a, vai tawng thiam lo kha an han kal hian an sawm a, an sawm chhuak thei khawp mai a, an sawmna pawh kha chawlaw an ti ringawt mai a, a bak han thiam chuang si lo a, chawlaw, zawli chawlaw an ti reng mai a, tikhan an tur deuh ngat ngat a, hnam dang mi pawh tam tak an rawn hruai lut a tikhan Pathian thu Hindia sawitute thiamten An han thil ata tang khan Lal Isua ringtu pawh tam tak an lo chhuak thin a ni. Tuna erawh chuan a har tawh khawp mai. Han sawm ngial pawhin a har tawh a, dimdawi taka enkawl leh tih te a lo ngai tan ve leh ta mek a. Nimahselangin dimdawi taka tih ngai kan tih mek lai hian An hmalam hun tur erawh chu hriatpui a ngai khawp mai. An nakin hun tur kha hriatpui a ngai khawp mai a, chumi thu te chu tawi te an ti ri tai langin hremhmun au aw a ti langin chu chu a tawi deuh hlekin ka hriat keimahina ka han hriat ve theih deuh kha a awm a, chumi thawma chu a ni a. Chu lai hrim hunah hian ringtute ni tawh pawh mi tam tak chu an rawn lut a, a va pawi tak em. Keimah lawm nan mai ka lo bel a ni, va pawi tak em. An inchhir ngawih ngawih mahse inchhir awmzia awm tawh lo tih leh ngaihna awm lo. A thente erawh chuan an sawi thin kan hria. Mahse langin kan lo awi duh lo va, kan sum leh paiah te mahni tang hma te ngaiin heng thil te hi, khawvel thil te hi kalsan tur a ni tih rilru a awm avangin kan lo awi duh lo va pawi tak em an ti a. Pawi tak em an tih lai pawh khan an chal te chu luna den nge ni, engtia min an chhutna nge ni, Enge ni hriat hauh lo hian a dam dek duk mai then chu. Mahse chutiang ang luna den emaw, thihna vuakna emaw chutiang te pawh chu awm mahse khang kha a na an ti miah lo. Khalam ai chuan an piah lawkah hremhmun mei dil sa vut vut mai, so vut vut mai. A chhungah khawmual kai kuang ni awm tak hi vak sup sup mai bawk si a. Chumi ah chuan nikin ni ah chuan an lut dawn a ni tih an hria, pian thar leng an awm tawh lo. An dam lai an lo tih fuh loh kha pawi lutuk. Pawi an ti ngawih ngawih mai, an tap ngawih ngawih mai a ni. Mahse tih leng an awm tawh si lo va, an mang ang em em a ni. Chutiang chuan an thum mum mum a, chuti lai karah chuan midang tam tak kha an awm ve bawk a, hrem hmunah chuan mi tam tak an awm a, chung zinga au aw kan hriat lar takah chuan khawvela kan awm lai kha min hrilh sela chu helai hian ka kal bik lo tur an thum mum mum mai angin mahse hrilhtu an awm thei tawh lo, hrilh ngaihna awm tawh si lo. An hriat loh avang khan hrem hmun an lut dawn, nakinah meidil an tla dawn tih kha an inhre reng mai a. Chungte avang chuan thahnem ngai takin han au mah se langin tih ngaihna awm tawh lo va, a hre tawhtute hian chanchin tha la hre lote hnena sawi hi kan tih tur kan tih mak mawh a ni. Tih kha kan sawi duh a. Kan Bible chang chhiarah pawh khan Lal Isua he khawvel rawng a bawl a, a tih tur zawng zawng a tia tih zawh tawh hnuah a inlar ah khan thih hnua rawn inlar pawh khan thil dang hmun dang a ngaihtuah lo a ni ang. Khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hril rawh u te a ti. Hnam tin zingah chanchin tha hril turin a ti ngawih ngawih a, a zirtir tlem te te zingah pawh Pa in mi tir angin nangni pawh ka tirh che u hi a ti a, a zirtir te pawh a tir a ni. Thahnem ngai takin Lal Isua'n a thawh leh hnuah a zirtir te hnena inlarnaah khan thahnem a ngai em em a, a zirtir 12 te lek an nia. Khati lai phei chuan 11 chauh a ni leh nghal. Pakhatin kawng dik lo a zawh phah tawh a zawh tawh si a. Chuvang chuan 11 hnenah khan an lar a, khatiang khan an tih tur chu a han ti chho ta an ti mawp mawp a. Chumi vang chuan mi tam takin Lal Isua Krista chanchin tha chu an lo hmu a, an lo hria a, an lo pawm ta. Chumi vang chuan harsatna pawh tam tak ringtuten an tawk a, mahse harsatna mang anna tam tak tawk mahse chung karah chuan Lal Isua vang harsatna an tawh zawng zawng te chu engah mah an ngai lo. An hma tih an hma lama thil lo awm tur chu an hmu a, an hria a ni. Chutiang chuan chanchin tha chu khawvelah an lo darh zau zel a, Mizoram pawh a lo thleng ve a ni. Mizorama chanchin tha lo thlen hma te kha han ngaihtuah ilangin khua leh khua inrun thin te, insawi thin te khatiang ang kha tun hmaa kan pi leh pu te hunlai boruak kha hriat tur a awm a ni. Chuvang chuan chutiang ang te kan nih avang chuan kan hnenah, kan ramah missionary te an lo kal a, missionary ten Lal Isua chanchin kha thiam leh thiam lovin, Mizo tawng pawh thiam leh thiam lo khan an an sawi a, Lalpan mal a sawm a, Lalpan mal a sawm vang khan Lal Isua Krista ringtu kha an lo ni chho ve a, tih duh dan an tuar zui leh nghal a, mahse Chung karah pawh chuan chhel takin Lal Isua rawngbâwl hna chu an phak ang tawkah an ti ve zel a, tiah chuan ti hian kan ram pawh chanchin tha eng avangin tih hi kan thleng ta a ni. Rawngbâwltu pakhat thusawi ka ngaihthlakah khan khu lai Jammu and Kashmir ah khuanin tlang ramah khuan rawng an bawl a, an rawngbawlna ah chuanin enge ni pa pakhat hi a tap ta chiam mai a, a tap hawm hawm mai a, rawngbawltute lah chuan engti zia nge engti zia nge i enge na, i pum a na mi, i ke na mi, i lu a na mi tia an zawt chel chul mai a, mahse ni erawh chuan Ka ke pawh na lo, ka lu pawh na lo, ka taksa na awm reng reng lo. Chanchin tha hi leh chen hi in lo kawl tawh a, vawiini ah min hrilh chauh a ni a. Kan nu leh kan pa te, kan pi leh pu te chanchin tha hre lo khan mual a liam ta si a, khang te awm dan tur ka ngaihtuah khan na ka ti ka tap lo thei lo a ni, a ti a. Chutiang chuanin kan ramah tihian chanchin tha kei ning an hria a, ram dang, hnam dang mite an lo lut mawlh mawlh a, Masi Sangati ten rawngbawlna te kan nei a, kan pastor ho te, kan evangelist ho ten theihtawp in rawn bawl a, chumi an rawngbawlna chu tihian lo thang lian zel a, ringtu pawh tam tak kan nei a ni. Hemi Masi Sangati rawngbawlna hi A thang chak khawp mai baptisma pawh changtu kan ngah khawp a ni tih kha mission rawngbawlna chi dang nen chuan khaikhin lovin ringtu baptisma chang pawh kan ngah khawp a ni. Chung ho te chu a then chu mahni in lamah te mahni khua te an kir leh a harsatna an tawk a, Isua an ring ngam lo, ka ring an ti ngam lo va mahse an thinlungah chuan an ring a, taksa a harsat nan tawh erawh chu hreawm an ti a, an phat leh thin. Mahse thinlung tak erawh chuan phat loh ang chuan an insawi ve mek a ni. Chuan ram a lo thang zel a, Mizoram pawh lo thang zelin ti hian kan ramah hnam dang lo lut chur chur a, lo lut chur chur zingah khan hre lotu Lal Isua chhandamna hre miah lo kha mi tam tak an lo lut chur chur a, keini khu ta kan zu kal emaw saw ta khi ta kan va kal teh chiam ngai lo khan chanchin tha hrilh tur hi kan hnenah an lo lut zut zut mai tunah pawh hian kan hrilh seng lo a ni ber a, amaherawhchu chu chumpiah lamah chuan ram lo thang zelah Rel kawng te an lo kal dawn a ni a, an lo lut a, reilote ah Sairang vel te an lo thleng chho vang a, sawtah chhim tawp thlengin rel kawng te an tlang hunah phei chuan helai hnaivai te pawh ni se Inner Line Permit hi pek sen pawh a nin a rinawm lo. An lo kal anga tikhan vai tam tak an lo kal ang, chanchin tha hre lo kha mi tam tak an lo kal dawn. Chung ho hnenah chuan tun nge chanchin tha hrilh ang? A hre tawh tute hi hian mawh kan phur a ni. Mawh kan phur nasa khawp mai. Midang mawh a ni lova, keimahni mawh ngei hi ni tih kha kan hriat tel kha tha in hria a, tu tu te emaw tih turah a ngai lovin kan veng chhungah emaw, kan bial chhungah a ni emaw, kan area a ni emaw, Mizoram pawh ni silangin ram pawn thleng pawhin rawngbawlna, hnam dang zinga rawngbawlna hi theihtawp chhuah ṭan kan lak a ngai ngawih ngawih a, kan hrilh a an hre duh an awih duh lo alawm. Kan tih mek lai pawh hian an lo hriat ve hrim hrim kha keini tih pian thar baptisma chang rawh u kan zuk tih theih a ni lo. Chanchin tha hriat tir kha kan hna a ni. Chanchin tha hriat tir kha kan hna a ni a, chuvang chuan khawvel zawng zawngah kala chanchin tha hril turin min tih ang takin chanchin tha hi kan hrilh tur, kan puan darh tur a ni a. A, kei chu vai tawng ka thiam lo a, tiain mah e, in dah that mai chi pawh a ni lo. He rawngbawlna hi chu hetia ina kan awm ina kan awm mai pawh hian rawn kan lo bawl thei reng mai a, a awl ho te in a tia hian var vai thir chhia zawng a tia an lo kal a, inah an lo kal a, thil thia awm em an han tia. An tih dan kan zir a, a chang leh nui sawh deuh te kan han ti a, a chang leh then chuan kan han vin a tih te kha a awm a. Mahse langin khatian lo kal a, pangngai taka kan lo biak chuan chuti ang anga pangngai taka kan biak erawh chuan an hnena thu tak sawi pawh kha a harsa lo khawp mai. Vin deuh the thaw a, kal rawh! An tih deuh thak hian chuan an phu zut mai a, an kal dawr dawr mai a. Vekhat chu kan inah khian vai pakhat a lo tlan lut rawk mai a, a hlau em em mai a rawn tlan lut a, kawngka ka lo hawng hlauh a, a rawn tlan lut rawk mai a, rawn um tu khan a awm a, amah erawh chu rawn um tu bulah khan a hei kan inchhung a rawn dai hman tlat mai a ti a, inchhung a dai hman tlat avang khan ani pawhin tih luih a tum tawh lo va chuangin a Tikhan a ṭin ve mai a, eng pawh ni se langin harsatna an tawh ve thei. Harsatna an tawhna hmunah pawh khan, ṭanpui a ngaihna hmunah pawh khan kan ṭanpui hian an hnena thu hrilh hi a nuam ṭhin a, awlsam ṭhin a ni. Hei kan bialah pawh tirhkoh te kan nei tawh a, evangelist te kan nei a, rawngbawltu kan nei a, Anni hian theihtawp chhuahin a thim a var pawh thlu lovin zanah hian ruahsur karah pawh an han kal hra hram a keiniin kan sawi thiam lo a ni thei e. Mahse an rawngbawlna kha tawiawm pawh ngai khawp mai. Tawiawmtu kan nih pawh pawimawh khawp mai. He bialtu pastor damdang zinga hun rei tak rawngbawla tal kal thin theihtawp chhuah rawngbawltu niin Aizawlah pawh Kendra te Tiang khan hotu niin rawngbawltu in a awm a, hetia bial an vawn pawh hian a bialah hian thahnem ngai takin helam hawi hian rawng pawh a bawl thin, a thua sawiah pawh hian a lang fo a ni. Chuvang chuanin hetiang tak thahnem ngai rawngbawltu kan neih lai hian keini hi ngawi mai tur chu kan ni lo. Kan thlen chin atanga hmasawn tur kan ni tih kha he kan sawi duh a, kan thlen chin atang hian hma kan sawn a ngai. Tunah hian enge ka tih ve thin, enge ka nih ve hei nakin lawkah bial huapin crusade te ka han nei ve anga, chung hunah pawh chuan kan tih theih tawk awm ve ngeiin ka ring. Enge ka tih ve theih tawk, ka tih tura kha awm maiin ka ring a, Mahni zawn kha lo thlir vang vang ilangin kan tih turah chuan zam hauh lovin kan beng a, tah chuan ring lo Lalisua ke bula hruai turin theitawp kan chhuang a, tawngtaina nen thil pek te nen chutia kan tih chuan ring lo mi tam tak in hruai khawm in an awm ang a, tin an inah te pawh an luh chil ang a, chungah chuan ring lo te pawhin baptisma pawh an chang ang, ringtu lo niin huaisen takin rawn bawl dawn. Hman deuh lai khan han sawi ta ilangin 71, 72 kum khan a ri tawh fu mai a, ve ina Orissa ka awm a chhuak chho ka kal chho ah khanin kawng lakah motor a chhe tlat mai a, nam nun a ngai a, a piah lawkah khanin vai CRP ho khan an lo awm teuh mai a, tah chuan ka va pun a, e ka pu maw, ka pu maw, Christian, Christian, chawlaw motor ka rek a an ti a, pui ang an ti a, min pui kha chak em em a, an nawr bawk a, a then an bet bawk a tiang khan an nawr nung mai a. Mizo te Kristian kan nihna kha chu chuanin tikhan an ni ho zingah pawh khan thu a sawi tho a ni. A la hre lo te hnenah pawh khan anmahni leh anmahni pawh hian an sawi thin, an hre thin a ni. Ring lo hotute kan nei a, Abrahama te pafa ang deuh mai khan tir thaw leh par thaw in awm a, an pa hi NK Nath kan tia, kan hotu pa nia. Inah hianin vai Pathian lem hi an dah a, an dah teuh mai a, chibai te an va buk ve thin a, tah chuan an fate chuanin an nu leh pa te an va chibai va buk a kha an va hmuh ve khanin Pathian chibai an va buk kha an va en khan tui pawh awm si lo, chaw pawh awm si lo, he ka pa te Pathian hi a ril ṭam ang an ti a, chawthlengin chaw an keng a, tui te pawh kha an ti a, an rawn leih a bulah khan dah a, an rawn leih vel bawk a, mahse nu leh pa ten an han hmuh chuan eng a tia kha tia in tih an tih khan aw chaw in pe ngai si lo va a ril aṭang kan hlau alawm an ti a, hetiangin chaw i ve thei hlin em an tih lai khan chutiang chaw i thei lo chu Pathian kan duh hlin em an ti ve ta daih mai a. Fate ber te chu Kristian te pawh an pe ve tep a, mahse tanfarin an awm ta lo a. Tiang chuan naupang te te pawh hian an tih dan an hmu a, Pathian tak ni leh ni lo kha chu an lo hre ve mai ni. Chuvang chuan kan bulah, kan bul hnai vai te ah hian ring lo, chhandam ngai tam tak an awm. Mizo leh Mizo a chu thudang ni se, a bik takin hnam dang zingah rawngbawltu kan nei a, rawngbawltuten rawn bawl mekna leh hma an lakna zawng zawngah hian tanpui an ngai. Anmahni chawin an ti leh thei lovang, harsatna pawh an tawk ve thei, mahse tanpui an ngai ngawih ngawih mai a, zillah khan kan ABA khawiah hote pawh khanin hlan rawn sa ropui hle mai, chanchin tha puan darh a pawimawh zia a rawn tia tin solo a pawh khan kan ngaithla a ropui khawp mai a, kan theihna mual mual a kan theihna ang ang hian chanchin tha hriltute hi kan tanpui a ngai, kan kan puih a ngai a ni. Kan puih loh chuan anmahni ngawt chuan harsatna a awm. Harsatna kan tawh pakhat kan sawi duh lawk a chu crusade te emaw thil kan han nei a, kan han tih vel laiin chawlhni a lo ni a, tute emaw chuan pawihni chu a remchang khawp mai tiin an vai neih te pawh kha an insak lai tih chhunzawm tur leh an ina hna lo thawk mai tur tein chawlhni in an buaipui thin a, mahse khang ho khan an ti a, nangni intian in ti a, ka pi chuan ti hian ka pu chuan vawiinah thawk ro, vawiinah thawk tur engmah pawi lo an ti si a, an ti mai a, khatiang te kha hma deuh tawh lai khan a awm a, a hreawm khawp mai a, kan Pathian biak dan leh kan tih dan atang hian ringtu ten kan awm dan atang hian Lal Isua hmel miten an hmu lovang tih pawh a hlauhawm khawp mai a, Lal Isua hmel an hmuh theihna turin kan tih tak kha a pawimawh a, tih tak zet a rawngbawltu kan ni kha a pawimawh khawp mai. Engpawh ni silang. kan hun tawp dawn anga kan rawngbâwl hona ah hian thahnem ngai takin anni inti rawh se tih ni lovin keima'n kan ti teh ang, keimah kan kal teh ang ti thei turin kan nu leh pa te pawh anni chuan rit deuh mai thei e, nula leh tlangval te, pavalai te leh la thalai deuh thian chuan he hnam dang zinga rawng kan bawhnaah hian chuan theihtawp chhuah a tan la turin tun hunah hian Bial Masi Sangati chuan kan insawm a ni e. Lalpanan kan sawi tak te malminsawm sawi rawh se. Tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak i thu hi englai pawh puang chhuak tur a tur tih kan nih mek laiin kan puang chhuak thei lo va, kan hriat ang ang pawh kan sawi kim seng lo a ni. Chutih hun lai chuan Lalpa'n Pathian zanah pawh hi kan hriat ang tawk tawk te pawh sawi hlei thei lovin, sawi kim chuang lovin kan rawn sawi leh ta mai a. Lalpa'n Pathian i ram rawngbâwl hna a kan thawh ho meknaah hian kan zavai hian thinlung hmakhat pu a, thlarau bo chhandam te a nih theihna tura hma la mi tichak turin Lal Isua Krista hming an dil che. Amen.